Awle, vawiin hi August ni 21 zirtawp ni 2026 a ni. Heti hian nizan lamah te pawh khawtlang nu leh pa anmahni lainat tu ten an tlaivar pui a, tichuan tun hunah pawh hian hei inleng inkhat tlatin an lo la nei a, a va lawmawm em kan ti a ni. Chu chu a chhung hi kan han hawl zuai zuai lawk ang e. Aw hei tunah pawh hian an la kal zel a ni inleng hi. Kum nga vel zet a lo awm tawh a nih chu. Kekawr pangngai tak pawh ha loin leather jacket mi thlam a dah chhe tawh deuh kha a lo ha a. Chu chu an khawpa thlama an a bung zo, a ramriak bung zo thlama an han lut leh chiah kha. Aw tihian nizan lamah khanin video kha sawi tawh ang khan ih zan lama lak kha a chian lo vangin hei kan han ti kual leh zuai zuai dawn a kan ti nawn thuak thuak ang e helai hi Dindini te inpui a ni a chuan hei a thlang khu khulai khu Dindini te indanna a pa te indanna kha a ni ta a ni tichuanin hei helai hi kawngpui phei a ni a sawlai kawi piah chiah sawn ih Inkhawih thiam mikhual an neih lai Dindini bo lai vel khan an pan luai luai a, kawt laiah nen pawh an awm khat vek a ni. Tichuan chhak lam hi kan han hawi leh ang a, aw helaiah hian step a awm a, haiah hian kawngpui hei tak hian a kual chho ta a ni. Chu chu helaiah hian step chhoah hian khilai khi khilai mai khi a inpawh chhohna tho kha a ni ta a ni. Khilai kual luhah khian a hma lawkah khanin mitthi pu sawm a. Mualthuam khaw tana mi uiawm deuh mai ih an sunna la rei lo te mi pawh an la len khawm luai luai na kha a ni ta a ni chutah chuanin ih helai kar a din dini bo dan chungchangah khan hawi let leh dawn a ni tichuan hei hi ih an inpui atanga OP a te din dini te in pan thlakna step chu a ni ta a ni aw hei helai an rawn chhoh na hi tunah an rawn chhuah na chiah khu a ni ta a ni OP a te in chu aw hei hi tikhan OP a te din dini te hei in a ni ta a tichuan a thlangah khan kan chhuk thla tha leh dawn a ni nizana thim tham deuh a kan kalna kha din dini te in atanga hei hi in khat na nia tichuan hei a thlang hi in pakhat a lo awm leh a helai kawng hi zanah phei chuan reh rei rawih tur a ni chuvang chuan helai kawng thla hi ih din dini bona kawng pawh kha a ni thei ngei turah khanin ngaih a ni a ni tichuan tual that tu ti tawh mai ang deng hming thanga kum 20 te in chu hei hi lo ni ta tichuan ani hianin nu leh pa a la nei a ah unau hi pathum niin ani hi an naupang ber a ni a chuan amah hian lehkha a zir tawh lo a lirthei hi an nei lo va marawh chu amah hi driver a ni pick up a khalh thin a nakinah a pick up khalh thin te in te pawh chu kan la rawn ti lang tur a ngai la tichuan a eizawnna ber chu amah in a pick up a khalh bakah chuan lo neih khan eizawnna a ni a tichuan dindini te nena an inkungkaih dan chu hetiang hi a ni. Ih tuna tual that tu deng hming thanga pa leh dindina pa hi first cousin an ni tiang chuanin kan fiah mai awm e aw kha kha hei an in an inkal a an chhungkua hi nimin a hetiang boruak an hriat khan ih an insaseng vek a ni. Aw tichuan Lalneihkima kum 34 hi ih nu leh pa a la nei a tichuan unau hi pakua an nei a amah Maneia tihian koh hianin phirpui Lalthlamuani a nei a ni chu pawh chuanin pasal fanau neiin a awm tawh bawk a ni tichuan amah Maneia hian nupui neiin fa pahnih a nei a. Fa hi an fate hi kum sawm leh kum sarih inkar bawr vel ah an ni a tichuan an eizawnna ber hi lo neih eh ve tho kha a ni ta tichuan lirthei hi ani hian mahni hian bike a nei bawk a ni dindini te nen hian ah inkungkaihna an ni hi chuanin thisen ah inkungkaihna thuk tak kha an nei lo a ni hei hi. Dindini pu Opia pu kan tih pu Lalthuama in kha a ni a hei ah puan pho te an lo zar a aw hei pu T C Lalthuama a ni a ani hi ih Opia te putea a ni a Opia Opia nu Dindini pa nu leh. Ih Pu Thuama hi unau an ni a, ih Dindini bo an hriat pawh a rilru na ngawih ngawih mai chaw pawh ei thei lo khawp a tuartu ih kan Pu Lalthuama in kha a ni a, chu chu ti hianin kan han ti lang chiang ve zuai zuai a, tichuan an ni hianin lirthei hi an nei lem lo va, an chhungkua hi member panga niin fa hi mipa hlir. Pathum an nei a ni. Khatiang khan ih helai in Pu Thuama in te hi thla kan han la zuai zuai a nih chu aw. Chuan tikhan mahni te in atangin kan han chhuk thla leh ta. Chuan hei helai hi kawngte kawngte a chho a ni a, hei kawiah khian a lang pha tawh lo a ni. Awpia te in kha maw helai kawng thla ah hian Dindini hi chhuk ngei tur a ngaih a ni ta a ni. Chuan a thlangah khuan tuikhur a awm a, chung vel te chu kan zu kal thla dawn a ni. Helai hi ti hian kan leh hawi a, kawng thla zel kha a ni ta khu laiah khuan kan chhuk thla zel dawn a ni. Tuikhur kawng a nia hei hi, he tuikhur hi saw kan hmuh ang sawn ral leh lamah sawn in tha deuh deuh in sak lai te a awm thluah hlawm a. Sawng te pawh sawnin helai tuikhur hi a kal pawh thei a chung ang kawng te pawh chu kan han bih chiang dawn a ni. Tichuan hei tuikhurah hian kan han chhuk dawn a, ah tunlai chu fur lai a ni a tuman tui hi an chawi lem lo a ni. Chuvang chuan tuikhur hi a reh em em mai a nih chu. Chhun lamah pawh a reh chuanin zan lam kha chu a reh zual dawn a ni helai tuikhur hi maw ngei ngeiin. Hei han en ula a kawng te pawh hi a pat ek a ih a fai vak lo amarawh chu huan kawngah te an hmang a nih chuan thu hran a nia aw kan han chhuk dawn a hei tuikhur ah hian helai te hi eng nge ni lo in phah duai mai helai hi ah eng emaw thil pho na te pawh a nih tur ah ngai ang aw. Aw kan han hawi kual anga hei tuikhur hi hei hi a kawr kha a ni ta a ni tuikhur kawr hei ka chhuk thlak dawn pawh hian ah khilaia tuikhur hnai in awm te hianin a nal a nia aw fimkhur rawh aw te min tia a nal hmel khawp mai hei a pah tek zul mai heng lai te pawh hi maw chuan aw hei tui kawrah hian a lo luang ker ker a tichuan aw hei hi tuikhur. Pakhat zawk, tuikhur chhak zawk a ni ta a ni. Chuanin nichina kan sawi tak kha tuikhur hi ral leh lam inchhawng awmna vel atang khan hei helai kawng hi nakinah ka zawh chho leh dawn a, helai kawng hi khi lai kha a pawh chhuak leh a ni. Tichuan hei tuikhur marawh chu ih fur lai te ania ruahtui tam lai kan tih reng rual khan insu zeuh zeuh ang chi hei veng hnai te hi chuanin an la zu pan tho tur a ngai ta ila marawh chu thalva ek char lai anga chawi ngun leh kal ngun a ni lem lova hei a bul vel pawh a hnim deuh chhum mai a nih chu aw tikhan hei hi tuikhur kawng pan thlakna khi lai thil inphah duai kawng kawi chho zel a khi khitah khan Dindini te in kawng te te reuh te a chhuah chhoh theihna kha a ni ta a nih chu chuan hei helaiah hian kan han phei leh anga tuikhur tho ni turah kan ngai a khu khu lai khu a chung lo lang leh ta duai mai. An chhuk thla dawn a tuikhur an nei tha hle mai hei a tui hna pawh hi a tha ni turah han ngai ta ila marawh chu hei helai a pawn kawr a tui te hi chu chawi tlak a ni dawn lo a chhan chu khawchhung thli kha a ni hei bawlhhlawh te pawh sarang tiang reng chi vel te pawh khan awm ve nawk a ni hei hi tuikhur te fel fai tak mai tuikhur te han til hei a chung a nei tha khawp mai. Ah heng te hi kan la chiang zuai zuai a nih chu ih thil tangkai tak te pawh a la ni thei tih thil ah khan maw aw khi khi lai khi tuikhur chhak zawk a tira ka luh thlakna kha a ni a tichuan hei helai hian kawng a la awm phei zel mai a helai hi kan phei ve leh hlek ang e aw hei chu check dam a lo awm ta a ni check dam kan ti mai ang chu hei hi ih eng nge ni tuihawk bawhawk taka kha tah hianin a chhuk thla a, na deuh a inkhawh loh nana helai hi tihian dawl thin a ni ta a ni. Chu chu tuiluan kawr te a veng hlim em em ta hei, a karah hian mei hle kung a niang, mu tha zuar mai. Tichuan hei helaiah hian kawng te hi chu a kal phei hei hi huan kawng ni turah a ngai ta ila kal phei zel tawh lo mai la helaiah hian. Sawi ang khan hei hi ih khawchhung thli Kawr thla a ni a, bawlhhlawh tam em em mai a hei bawkbawn te pawh a awm a nih hi. Hei chu dragon fruit a ni. Aw tikhan i kan chhuak chho leh ang a, helaiah hian tui nuam tak a awm a ni. Tuikhur a awm a, chuan tuikhur chhung bakah hian a kawrah hian tui nuam tak a awm a. Kan han chhuak chho vang a, he lam leh lam ina a kal pawhna kawng a kha ih kan han zawh leh dawn a ni phawt mai a. Hei tuikhur hmasa zawk chu kan han thleng chho leh ta a, hei a chet hmun vel hi helai a hma chet thleng vel hi a nuam hle mai a, helai tuikhur hi ih khawchhung atangin a hlat chu hla miah lo a ni. Mahse, a hmun hma hi rin aiin a fian rial tha ang reng a ni. Chung ang te chu a ni a, helai tuikhur hi hei ah sawi ang khan tui a tam a, kawrah a luang hawk hawk a, chutah tuikhur ah hian tui hei a tling pung reng bawk a ni. Chuan he tuikhura hi kan sawi nawn leh lawk ang a, helaia hi Dindini te inthlang aw insir kawng chhuk thla zel kha a lo ni ta. Tichuan helaiah hian a chhuk thlak zel thei a, rawn chhuk thla zel a tuikhur hi rawn pawh thla ta a ni. Tichuan he tuikhura hi he lam atang hian a kal ve leh theih ta, helai kawng hi ih kan zawh chho vang a. Chutiang a nih reng lai chuan hetia ka awm lai hianin eng eng maw kan sawi ang a, mi rinawm tak hnen atanga thu ka dawm danin tualthattute Denga leh Maneia hian ah Maneia kha video hmasa lamah kha chuanin kut thlaktu ah chuanin a tel lova, marawh chu a ruang sawng bawlpuitu te zingah chuanin a tel a ni tih te kha hrilhfiahna te kha kan han nei tawh a, chumi a nih reng rual chuan ih Mane leh Denga kha zan tir lamah khutah veng hmawr lamah khuan godown lian pui mai a awm a ni. Chulai bulah chuanin zu an in a, chuan Denga chuan phone a hmang mawlh mawlh a, chulai chu Dariat leh chanve bawr chho vel kha a ni ta a ni. Bike in an kal ngei ang a, Mane hian bike a nei vangin phone a hmang mawlh mawlh a, a hmang zo va tichuan chho vang tiin a thianpa Maneia chu a chhoh pui ta a ni. Tichuan an rawn chho va, helaia anmahni inthleng si lo khan kawnah nakinah kan kal chhuak chho dawn a ni ka tih kha. Khilaiah khian kawngpui an rawn chhuah chhohna kawngpui kha a pawh chho a ni helai kawngte hei hemi kawngte chho hian tah pawh chuanin ih an ding thei a ni. Tichuan a tirah phone a hmang a Denga khan hei Dariat leh chanve dawn bawr chho vel Dariat leh chanve bawr vel a nih chu. Tah chuan chho ang le tiin an inthu rual an chho va chuan khilai kawng chhuah ah khan an ding ang nge ding lo ang tih lampang chu kan hriatpui lo. Tichuan helai tuikhurah hian an rawn chhuk ngei em tih pawh kan hre lo nain nakinah hei hi chu ih chiang leh zual zawkin kan police lam te pawn ih an la rawn ti tur a ngai ila tual thahna hmun hma ngei te pawh hi kan la hmu chiang tur a ngai ila amaherawh chu helai hi hmun pawimawh ni thei a ka ngaih avangin hei tun tumah hianin he report ah hian kan rawn telh duh hrim hrim a ni tichuan an rawn chho va an zu in zo chu chumi hun bawr velah chuan. Hei special report Pu Vana special report a Dindini nu a kawmna ah khan a rawn hawng a tichuan Dindini nu ih an ina chhuk thla tur nen pawnah an intawk a phone a pe a tichuan Dindini nu chu inchhungah a lut zui ta a ni. Tichuan Dindini nu inchhungah a lut zui a Dindini chu khawnge a kal hriat a ni ta miah lo a ni. Kan sawi tawh kha Saw lam kawngpui lamah ni se mi an tam, khi lamah chho se mi an tam. Chuanin a khan awm thei ta ber tur anga chu helai an insir kawng te kha a lo ni thei ta a ni, tuikhur kawng hi. Tichuan tuikhur kawng hi sawi ang khan lehlam atang hianin a inpawh ta bawk a ni. Tichuan tuikhur hi hei a chetna hmun hi a nuam khawp mai, an hmun hma ih a lun lo nain hei a suk thleng te hi chu a fai tha em em mai a. Tiang chuan Chumi hnu rei lo te ah chuan anni pahnih chuan a hman zu in kha kham lovin park ah khan zu an va in leh ta a ni. Ka kan sawi a hma lamah pawh Ih park lamah khan hmeichhe aw an hria an tihna hmun chu nih an tihna hmunah khan zu an va in leh ta. Chuan chu an zu in zo a chu rawn haw pheiin ih an thiante in a an pa te in te pawh a ni maithei tute in chiah nge ka hre lo a min hrilh a kha ih chungte pawh chu a remchang a nih chuan kan kal tho vang a tah chuan keyboard te an han hmet a tikhan rimawi te pawh tumin an han in selfie vel ni awm tak kha a ni ta a ni. Chu chulai kara chu chumi godown a zu an in leh park a an zu in leh inkar thil thleng kha a ni thei ta tih kha chiang ta phawt a ni. Tichuan confi takin zanah pawh an han leng a, tichuan a zawnna hmunah te pawh kha kan hmuh vek tawh ang khan hei denga pawh tlawm ngai ngaiah te thing lak niah pawh tlawm ngai ngaiah te an la tang ve zel a, postmortem na pawh kal ve zelin Lainat takin status te pawh a up zel a ni nia tih te kha hei kha kha kan sawi chip chiar deuh a nih chu. Tichuan chu chu helai tuikhur hi hmun pawimawh tak a ni thei angem tih kha in ngaihtuahna ah lo seng ve ula kan ti a nih chu. Tichuan hei a hnim khawp mai helam phei hi chu maw pat ek an kal zen zen lo a nih hmel a marawh chu kan kal chho tho dawn a ni. Kan han hawi let zawk ang a khu khulai khaw tuikhur pahnih. Kha ni ta nih chu aw. Chuan hei hma lamah hian kan chho zel dawn a ni. Vengthlang godown atanga kawngpui rawn chho ina hemi tuikhur kawng a pawhna chiah hian kan chhuak chho dawn a ni. Awle khi in a lo lang tan ta a tan hei helai hi vawk in te pawh a lo awm a nih hi aw. A lum hle mai vawiin chu ni a sa et awt khawp mai ah chuan khulaia kan sawi tawh ang khan hei kan han chhuak chho ta hei helaiah hian an lo awm sup sup mai a in an lo thiat ta hei an vcp te pawh a lo ni tawh thin pu chhawna khanin a sawi a mualthuam hi khaw in lungrual an nih zia kha lo sawi hrep tawh a ni chuvang chuan vawiin ni ah pawh hian hei mimal in an sak pui dawn ni te pawhin kan hre deuh a in hi in hriat a hei mimal in ami aw mimal in ni e chu chu ti hianin in sak pui dawn in pui tihna a ni maw aw hei a thiah lamah han pui phawt a nakinah a ban te an han tiang a hei hi Ahh starting thleng bak hi chu ih sam type ang chi style leh tih bawr vela chhunzawm tur kha a nih hmel a chung hunah te chuanin a vawiin lama pui remchang lo te leh vawiin lama lang te pawh an lang nawn leh te pawh an la awm chho ve leh zel ang. He Mualthuam khaw inlungrual khaw tlawm ngaiin nih zia kha kan lo hre vek tawh a, tin nizan boruak ah pawh inlungrual zia in insum theih zia kha ka video hmasa ah khan ka lo sawi tawh a, Mizoram pum khua hian Mualthuam khua hi Entawn atana tha kan tih tawh kha tichuan hei hei in sa tur inhriat an pui a hei hi leh lawk kan zawt leh lawk cheng a ih parual in nge hmeithai in nge tih ang vel kha sawi a hreawm lem lo vem. Umm hreawm lo e a chhungkaw pangngai chu ni ve mai ang chu. E e e aw aw a chuti chung chung chuan ti hian khawtlang in tlawm ngaiin a thei theiin in la pui ta tho a in fak awm hle mai tih kha ka lawm lutuk e aw aw le aw hei helaiah hian. Ah a lo thawk nasa tawh zual deuh te pawh aniang a khi he an hah tawh a nih khi an lo thu chawl deuh hlek a nih khi tawh maw ah tumah khi han chau hmel vak pawh khi an pu chuang lo an nui reng thei hlawm mai a ni chutiang khawp a khaw fak awm chu an ni tih kha kan khak ri tel a nih chu aw hei helaiah hian kan chhuak chho zel dawn khuta tuikhur a kan sawi tawh ang khan helai tui eh helai kawnga hi lehlam atangin a pawh thlak thei a tuikhur kha. Helam atangin a pawh thlak theih kan tih tawh kha maw? Godown ah zu an in a, an rawn chho va, Dariel leh chanve bawr velah phone an hmang a, tichuan an rawn chho a, din dinin a nu Dariel leh chanve bawr velah phone a pe bawk a ni. Chuvang chuan ka sawi tawh ang khan tuikhur hi tual thahna hmun chu ka ti ngam lo, amaherawh chu in ngaihtuahna lo seng ve rawh u tih khan kan rawn tlip phawt ang a tichuan hei. Helai hi a chhuahna kawng chu a ni ta chiah a ni. Hei hi main road a ni ta kan hawi chho ang a tin sawi ang khan Denga pick up khalh neitute in pawh kha kan rawn ti lang zuai zuai dawn a nih chu aw. Chuan hei main road ah kawngpuiah kan chhuak chho ta a hei helai hi nichina in an lo thiahna kha a ni. Helai hian kan han chhuak chho dawn a hei helaia hi concrete. Var lian pui mai in tha em em mai lo awm a hei a kawtah te pawh lirthei a ding khep khup mai a hei hi mimal in. Eh a ni in an nei tha hle mai tichuan a chhak chiah tuna in sak lai hi khi helai in khi khi khilaiah khian pathum an rawn lang det det a khi khi hnathawk tute an ni a tichuan he in hi kan rawn tih lanna chhan chu an kawta hi pick up a lo ding ta a ni hei hi an pick up ni turah kan ngai a hei hi Pu Lalruaia in chu lo ni ta a ni. A turu hle mai hei a lian a in hi maw sak lai mek a ni chu chu Pu Lalruaia pick up a hi Denga hian a khalh thin a ni Pu Ruaia te driver a nih chu Denga chu an pick up driver hei hla deuh atang hian kawng chhak lam atang hian kan thlir leh ang a tichuan hei hi Dengana a pick up a khalh sak te in sak lai mek. Hei Pu Lalruaia te in sak lai mek kha a ni a. Helai hi Denga ih motor khalhna in neitute kan tih tawh kha chuan hei a hnuaiah hian in an luah ah an in hi chung lam an la sak avangin a hnuaiah hian an awm a hei sa te pawh an lo rep a niang a hmui rum rum mai a tichuan an rem tih chuan ah hi Denga in awm tamna zawk a ni a chuvang chuan Denga chanchin a tawi fel deuh te pawh a eng emaw a pawi zawng ni lem lo a kha a min han hrilh tur an nei turah kan ngai a kan leng lut lawk dawn a ni min lo hrethiam turah kan ngai ngawt a aw eh hei an inhnuai an luah pawh heti hi nia marawh chu an peih lo a hei in eh khai a hnawk rum mai aw ani hi pu ruai a ani a deng a deng a pu ti tawh mai ang a pick up khalhna nei tupa a ni a kha inchung lam te kha thla ka lo han la vak vak tawh mai a an phalna la lem lovin an insak ropui tak mai te kha chu chu ih denga hi an fa ang tluk hial an nau ang tluk hial a an lo enkawl a nih vang khan ih an motor khalh tu nih vang khanin a chanchin tawi fel deuh kha. Han hriat lawk kan duh a, chu chu ani hianin ih Pu Ruaia hianin min han hrilh lawk se tih kha ih kan duh lawk a ni. Tichuanin zawhna tawi te kan zawt lawk cheng a maw Pu Ruai? Ih Denga hi ah eng ang mi zia nge a nih a, hetiang ti duh tur mi zia hian nangmahni hian in lo hmu ve reng reng em tih laia kha min han hrilh ta che. Aw Denga hi ah mi zawi awi ve tak mai, taima ang reng tak mai a nia. Chuan hei kan pick up leh tirh hianin ahh kan fapa te hian denga hi handyman ang hian la vei la license te pawh nakinah la lak sak vei la tia chu chuan kan hmang ve ta a eh handyman ang chuan chuan a inzui tan a a vawn tir ve deuh nghal mai a tikhan a vuan a khalh a khalh vel chuan learner te kan lak sak a tichuan license pawh chu. He a hnu deuh thla hnih thla thum vel a mawni kha aw ka hre chiang ta lo a kan lak sak ta a ni. Chuan license a neih hnu phei chuan kan chhawr ang reng khawp a, fel ang reng riau a, keimahni inchhung khur bik ah hi chuan aw a zawi awiin ah thu te hi awih phian a, ah hetiang ang em em rilru a lo pu hi mak kan tia, thiam har khawp mai, kan rin phak bakin a lo che hi pawi kan ti khawp mai a, ah tiang rilru lo pu hi mak kan ti khawp mai. Umm e khawtlang pawn mak in tih kan ring a, ih hetiang thil hi ti duh turah tumah hian in ngaih pawh ka ring lo a hei a hmel leh a mizia han thlir pawn amaherawh chu ka lo sawi fo thin mihring hian kan boruak tawn a zir hian kan tih duh miah loh thil kan tih ngaih chang hi awm thin a ni. Ih chulaia nun min neih tirtu thil pakhat pawi deuh mai a chu zu hi ni tain ka hria a ni. Chu chu ni e helaia an in ai mah pawh a awm tamna zawk a chen tamna zawk in lo nihna ah te khan a chanchin eng emaw a mizia te pawh a tha lam a ni emaw a tha lo lam a ni emaw min lo hrilh theih tak ah tih khan kan rawn lut rawi a ni a. Tichuan hei buai tak karah nangin Ih tha takin min lo dawng sawng hi a ka lawm em em a ni tih te kha kan sawi tel duh ni sela tichuan a nang in phalna pawh la lem lo khanin in in te khi khi a ropui ka tia thla kan lo la kual vak vak ringawt mai a maw a chung te chu eh ni e tin Mualthuam khua hi kan sawi leh duh chu helai hian ih nimin nizan khan ka video hmasa ka upload tawh a ni zan ang khan ka rawn tlan lut nghal tho va. Kan rawn tlan phei chu a dai thiap mai laia kha a ropui ka rawn ti nih chu. Khalai point kha a ropui lutuk a, a sawi pawh ka sawi uar a ka video hmasa khan. I. Ri deuh nuai nuai tura ngaihna kha mi tam takin Zoram dung leh vangah hian an nei a ni. Aw, ni e, kan khawtlang nu leh pa VC te leh YMA te hian fel a maw? Aw, aw, aw. A hma deuh khanin thuchhuah te an rawn nei a. Aw. A, mawk ru ang zawnga han chet vak ang chi kha. Aw, aw. Ti lo ta mila hei a tuartu chhungkaw te kan hria a nih pawhin tiang zawng deuh khan an rawn chhuah a, kha kha kan zawm tlang a. Umm. Aw, an sa khawp mai tha lai ho He, pawh. an thin kha chu a rim tih ka hria, an hmel ka en pawh khan. Mahse, khawtlang nu leh pa te thu zawm a kha tiang anga. A in han ti a, e a titute chu hrenin an awm tawh a, an chhungkua leh zelin an tawrh hi ngai lo ve ti a, khawtlang hruaitutena thalai pungkhawm te an han khapna an han zawm diak mai a kha. Zoram pumpa e mi hian kan entawn atan Mualhruam khawtlang hi a van tha em ti a kha, a hetia kan inkawmna chhanah hian kan sawi ri tel leh duh a nih chu aw, e i hun hlu deuh min pek avangin ka lawm lutuk e aw. Awle hei tunah hian Pu Kap Hmingthanga te inah ka kal dawn a, he ka kalna chhana hi nakinah ka rawn sawi chiang dawn a ni. Awle hei ti hian Pu Kap Hmingthanga te in chu kan han thleng phei ta a ni. Hei hi ih kan rawn tih lanna chhana kha ih ka ka rawn sawi dawn a ni tunah hian social media ah khan ih message viral te voice viral te kha kan lo hre tawh ang a. Dindinini a awmpuitu Rinkimi leh ih a unaunu heta middle school a chawchhum khami pasal khan affairs an nei a an che sual lai Dindini hian a phawk a an that a ih khum hnuaiah a ruang hi ih an dah a zan hnih. Chu chu ni thil thlen dan ti a ih voice rawn leak ah khan in lo ngaithla tawh em ka hre lo va a dah te pawh ka rawn dah ve hrim hrim dawn a ni. Khami ni vang khan Rinkimi leh a unaunu pasal inngaizawng anga an sawi a kha ih pu tho leh a a ni ta a ni ih a unaunu pasal chu Mizoram UPC chairman kohhran chairman ni lai a ni nghe nghe a ni pu tho leh a kha. Chu chu Dindini bo zan khan Ih a tirah pawh khanin pu tho leh a ngei pawh chu suspect zingah a tel nghe nghe a. Chuan chu chu tun tumah hian pu tho leh a a inhnam hnawih loh zia lan fiahna tur thil a kha tun tumah hian he in hi ka rawn tih lanna chhan chu khami zan khan pu kap hming thang te inah hian an leng ta a ni. Ih tho leh te pu tho leh a te nupa leh an fa kha chuan hei tunah hianin saw an nuin eh bungbel a lo nawt a. Marawh chu a lan lan pawh ka duh lo a tia lo nui a, marawh chu kha tikhan kan ti lang a nih chu. Tichuan khami zan khan Pu Tho leh a te nupa leh an fa kha hetah hian an leng ngei a, vaimim chhum te an ei a, tichuan an haw hun hi a dar zat bik chiah kha an hre lo a, dar sawm dawn hnai chu ni tawh a ni. Chuvang chuan a ni Rinkimi leh a ni pakhat pasalin affairs an nei a tih vel a, kha kha Tuna tual thattu bawk hian kha message emaw video emaw kha thiam taka siamin a ti viral ta em niang tih kha ngaihdan a awm thei ta nih chu. Chungte ni vang chuan helaia hi ih pu tho leh ate khami zana an lenna in pu ZD kap hming thanga te in kha a ni ta a. Tichuanin OP a te nen an in unau dana kha aa thil sawi mawi lo turah pawh kan ngai lem lova. Ih OP a te nen hian nu hmun pahran an ni tih kha ah video hi an lo thlir a an lo hria anih pawn khawngaih takin min lo ngai haw lo sel a thil nih dana kha sawi chian kan duh deuh avang khan ih kan sawi anih chu ih chu chu OP a nu fa hmasa a ni tih kha Pu Kap Hmingthanga kha chiang deuhin kan sawi anih chu aw tichuan kha kha he in ih kan rawn cover na chhan a ni. Pu tho leh a, ih Dindinini pakhat pasal kha he thilah hian a inhnam hnawih loh zia a kha kan rawn ti chiang a nih chu, ih message viral leh voice viral ka rawn chhanna a ni e. Chuan aw hei an inchhung chu hei hi ih Pu Kap Hmingthanga te inchhung chu a ni ta a ni. Aw hei hi ih Dindinini chawchhum zawk khami mona in kha a nih hi an pa ih upa tho leh a a ni a ih Mualthuam North ah hian Mizoram UPC kohhran ah hian chairman ni lai ih niin kan hria a ni tichuan hei hi Dindinini pakhat zawk zu mona in kha a ni. Tih kha kan rawn cover tel zuai zuai a nih hi aw. Sms ah Sms leak out te leh voice leak out ah khan ani hi puh chhiat tel te kha an ni a, hei avang hian an in te hi lo hmu ve hrim hrim ula tih kha thlirtute tana kan han cover ve hrim hrim a nih hi. Aw awle tunah hian Uaime park ah an kal phei leh dawn a, tichuan ka luh phei hunah sawlai ah sawn he park ka tlawh lehna chhana kha ka rawn sawi fiah leh dawn a ni. Umm awle hei park chu kan thleng chho dawn ta a, a hmun hma pawh hi hei a lo nuam khawp mai a khi khi laiah khian in te a awm a tichuan in te ah khian ih kan han chho dawn a ni helai hi park bawr vel eh thing a dai nuam khawp mai thiang buk hnuaiah tihianin helai hi han chawlh hahdam nan pawh a nuam dawn hle mai engtin nge an tih kha upa ten Ah nuthlawi laibu leh ih khiang hlim chu belh man a awm a nia an tia mi kha a ka sawi sual em khang te kha kan khak ri tel ve hrim hrim a nih chu aw hei helaiah hian kan han chho dawn a ni aw hei ti hian kan chho zel dawn a a nuam hle mai vawiin chu ni a sa vawl vawl khawp mai a marawh chu hei nisa hnuaiah pawh helai hmun chu a lo dai dap mai. Aw hei helaiah hian chawlh buk nuam deuh mai tur kha kan han hmu leh a ni. Chuan helai park a ka kalna chhanah hi tunah hian kan rawn sawi fiah leh anga chaw kan hmuh em saw laiah sawn hei disco no a lo awm ta a ni. Hei awm rum mai a chuan mei te pawh an chhem a. Helai hmun hi Dindini bo zan khan rawng taka thattute khan godown a zu an inzawh khan helai hmun park an thlen hma hian Dindini te nen khan boruak an nei ta a, chumi boruak zawh hnuah chuan helaiah hian park ah hian zu in turin an kal leh ta a ni. Chuan zu an in zo chu an haw phei a. Ih mi inah tah chuan keyboard te an khawih a tikhan ih an han in selfie vel te kha a lo ni ta anih chu chutiang vel chu a ni a helai park kan han kalna chhan a chu an zu inna hmun ngei a kha a rawn tih lan in lo hmuh ve atan khan kan kal chho leh a ni tichuan aw sawlai saw a tawpna chu a ni deuh ta mai a ih saw laia saw chu a va thleng kher tawh lo ta ila saw a piah lam saw hnim chhe te te a ni tawh a ni tichuan kan han hawi let anga hei park chu thereng te an lo hram a a hram thiam chi hrang hrang ngaihthlak pawh a nuam khawp mai aw kan let thla leh anga. Chuan hetia park bawr vela ka kal lai hian hmun reh te a ni bawk a, thil sawi duh pawimawh deuh mai ka nei a, thlirtu leh ngaithlatu ten in lo hriat atan kan social activist tha tak mai ih nu pakhat chuan IG leh FB lamah khan post siamin youtuber leh mualthuam nawt khaw mipui te he tual thihna chungchangah hian a a youtuber te lo inrawlh ve sek leh khaw mipui tena hnuchhuitu police te pui tha duh mang lo chung chunga he case an chhui chhuak a fakna thu te kha ih a rawn post a ni. Chu chu tun hunah hianin kan rawn sawi lang ve duh hrim hrim a. Mualthuam khaw mipui te lungrualna leh an thawhhona that zarah police te nena an inkar tha an thawhhona that zarah ih hetiang result duhawm tak mai hi Dindini chhanah khanin kan han hre thei ta kha a ni a. Chuvang chuan ka video hmasa nizan lama ka lo upload tawh te kha in lo thlirin ka ring a, ih khatiang khawpa tualthahna rapthlak thleng hriat chhuah an nih pawha ih an khawtlang hruaitu tena a thalai tam tak te thinrim kalkhawm an han khap dai thei a, boruak ralmuang lutuka hun an han hmang thei laia kha ih an fak awmin an entawn tlak Zoram khawtin mai hian I zir teh ang u, Mualthuam North khua hi tih kha uar takin kan sawi duh a, tichuan he case chhuina kawnga Mualthuam khua te inlungrual lo thil zep nei a anga kan social activist tha tak mai thin nu pakhatina IG leh FB lama post a siam a kha ih a kuang lo hi a nawr deuh em ni aw, a thil sawi loh tawp tur hi a sawi em ni aw tih kha he ka channel kaltlang hian ka rawn chhang ve duh a. Youtuber na zawng an inrawlh lo va. He hmunah hian he thilah hian ih tunah hian kei pawh a hmuna kal chilh lehin hetiang hian post hi ka rawn siam ta a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Aw awle hei tunah hian ka hmaah hian building lian pui mai lo ding ur mai a ni. Hei hi tunah hian kan cover na chhan kha kan rawn sawi fiah leh dawn a ni helai hmun hi. A hmasa lamah khanin ka rawn sawi ri tawh godown hi maw hei hi Mualthuam godown a ni a a lian hle mai a ni hei helaiah hian a hma hi bike te inhung a tut ang e phei zawng hriat a ni lova tichuan he godown hianin chanchin kha a lo nei leh ta a ni Dindini thattu te khan helai hmunah hian a hmasa berah zu in nan hun an zu hmang ta a ni. Chu chu helaiah hian zu an in a a hemi a varanda hi nge ni khawi lai nge hriat a ni lo ta a ni hei he lamah hian a sirah hian inthiarna ni awm tak tak te pawh kha a awm a ih zu an in a hetah hian chumi zu an in a chu dariat leh a chanve bawr velah khan. Phone a hmang ta a ih denga zawk khan tirawh chho vang an tia an han inthu rual an chho va chutah chuan dariat leh chanve bawr vel bawkah khan dindinin a nu phone khi lamah a pe chiah bawk a ni chu chu heta tang hian an chho ta a tichuan khawiah nge an kal ang tih kha ngaihtuahna ti tui ti thui tu kha a ni ta a nih chu nichin khan ih ka cover hmasak lamah khanin ka rawn sawi tawh a heta tang hian saw hei hi main road a ni a ih national highway a kha tah hian sawtah sawn saw khaw chhung lampang pan pheina kha a ni ta a ni sawlai scooty awmna saw aw hei hi helaia tlu tep saw tun hma Wuhan bazar. An neih ve zawk kha a ni bawk a tichuan helai hi kawngpui chho kha a ni ta a ni sawtah kawngpuiah kan phei a vei lamah khawchhung pan chhohna pen chhohna kha a awm ta tah chuanin an peng chho va an in vel thleng si lo khan nichina tuikhur ka kalna a ka leh luh chhuah chhohna kha khami lai pengah khan atang khan tuikhur hi an pan thla ang em tih kha in ngaihtuahna ah lo riak ta se la tih kha kan duh ta anih chu tunah hian hnuchhui tu te kan ni lova ih engmah hi confidence taka sawi ngam ka ni lo a ni tih kha min lo hriat sak ula. A aia chiang zawkin ih kan la hre turah te pawh han ngai ta ila, amaherawh chu mipui ten tikhan ngaihdan in lo siam thiam vek chuan ka ring a ni. Ih tual thahna thlenna hmun leh a thlen hun awm bawr vela kha. Chutah chuan he godown ah hian zu an in a, tichuan phone hman zawh veleh ih khawchhung lamah lut chhovin tichuan dariat leh chanve leh darkua inkar bawr velah An tih tur ti fel khan park ah khan nichina ka kalna park ah khan zu an va in leh a tichuan chu an zu in zo a chu rawn haw phei leh in ih khami park rawn chhuah na in bul khawi lai ber nge kha ka lut hman ta lo va khatah khan keyboard te an han khawih a ih confi takin an han che vel a tichuan ih social media hrang hrang ah te pawh kan hmu a ih denga pawh a confi zia te ah eng emaw thil tih pawimawh na reng reng khanin a tel ve zel a ni tih te kha ih kan lo hmuh vek tawh kha chutiang ang chi te chu kan khak ri tel duh a ni tichuan vawiin nia kan theih ang ang kan luh chilh theih ang ang ih zawhna tam tak mipuina kan lo neih ih chhanna kan neih theih tur anga ka ngaih zawng zawng te kha vawiin niah hian ih ka theih ang tawkin kan rawn report leh a ni kha kha ih huikhawm chhungkua ten lo hlawkpui ula a Mualthuam khua pawi hi ka sawi ang tih hi ka hlau tak meuh meuh a ih a tawp ber kan sawi duh chu an khaw in lungrualna te hei hi khaw tin te hianin i en tawn ila tiang tak maia an khawtlang hruaitu tena thu an chhuah tawh te tha tak maia an han zawm thap laia te hi khaw en tawn tlak tak an ni tih khan he video hi a tawp kan khar ang e aw hun hman nuam vek ule.